Voin pathian ni min shwai thleng le to kan pathian aming la li swat so fakin om ro se doctrinal department zirlai zong te pathian ni chibai le vek ule voin ya doctrinal department ten kan zirlai zirtur hi zirlai somhni pakwana pathian ti damna ani a poimo meya khavel kan cham chung nia hi kan mamo mei mihring ten kan mamo mei ania Bible chang chiar tur aron da Exodus bung som panga chang somni paruk le Mathaya bung le chang somni pathum le ni li aron da Exodus bung som panga chang somni paruk thu hi kan chiaranga lalpa I pathian o hi ngun taka ingei thaka amit muwa tha ati zong te itia athupek te ingei sana athurat zong te ipom chuan ai gupta chunga shi kalen tir tak ang tikha I chunga reng kalen tir velawang keilal pa ti dam tu che zihawra fa kani hi atia chuan Mathaya bungli chang somni pathum le nili thu hi Laliswa Krista ramchanchin thashila ami te zinga net na tin reng le chaklo na tin reng ti dama Galilee ram afanna thu kha ania kan chiar lo menga zirlaya kan lu chhotan ngal molanga mishing te hi tira chuan nanna twar lo tura pathianin ama an puya siam te kan nia amero chu evilia damaten eilo tur thingra kha an eita ka wangin pathian kan anna le thiang hlemna chu ti chiat alo ni ta a pathian an chia chu mishing te chunga lo thlengin natna le thina chu mi zong chunga alo thleng ta a chumi awang chuan mishing te chu swalfa chandam ngai pathian ti dam na mamo pathian tel lawa mani in ti dam theilo kan lo ni ta ani pathian ti dam na kan soi tur hian kan taksa ri ro le tharau dam na huam vek ani ti kha kan shia ta poim a ti chuan amma sabera chuan kan koshan thurin article of faith kan hmu ta na ron tar langa Israel fate ai gupata atanga stroi chwa ani nualal pa Jehovan an hena thu a thlun masak ber cho ti dam na thu ania lalpa chuan kan chiar tak ang khan Exodus bung som panga chang som ni paruk kan chiar zo tak lalpa e pathian o hi ngun taka ingei thlaka amit muwa tha ati zong te itia athupek te ingei sana athuruat zong te ipom chuan ai gupta chunga shi kalen tir tak ang tikha ichunga reng kalen tir velawang keilal pa ti dam tu che Jehorafa kani hi atia kalal pa Iswa Krista chuan ramchanchin tha chu shilin mi te zinga na tin reng le chaklo na tin reng ti damin Galilee ram zong afang vela Mathaya bungli chang somni pathum le ni liya a oma Iswa Krista chu nimina nen voina nen kumkhwa poin apa ngai na om fawang lalpa Iswa Krista to na tin reng chu kan tak sati dam nana pek ania kan tharau chandam nan po ani ngala avuak na waltia ti damin kan om ta lautia Mathaya bungria chang som pasaria chuan ama nge in kan chaklo na te ala a kan na te aphura ti kan mubok ani ti chuan kan taksata na pathian ti dam na chu tlan na atangin kan mu ani ti hi adika chu aringa piang te tan alo ni ta ani Isuan ring tu te chung chang a soina dam lo te chunga an kut an ngatanga an dam zelang atia marka bung som paruk chang som pariata chumi hnulama chuan zakopa chuan kaushan te hna a lekha thona khan inzinga damlo an omem kaushan upa kautir sila anin lalpa minga siak noin an chunga tongtrai ro se tin rin na tongtrai na chuan damlo chu a chan damanga lalpa chuan an ni chu akai thawang tin thil alo ti swal to chuan ngei dam sak aniang chuti chuan ti dama in om theinan in swal te thupa choi ton ula in tongtrai sak ton thin ra o tin ziak ani heng thutiam zong the tun lai kaushan tan ani ti kan hmu ani hei hi apoimu a kan tun lai
din mun kan kaushana po Pentecost chung kwa te po mai chama damlo tong trai pui ngai anomin tong trai pui na te kan nei china hei hi atakin kaushan ho te tong trai na pathian ti dam na atakin kan mu thina aro pui em ani panina ti dam na iswan na tho ani zia aron seilang lea kan zirlai bu hian zol nei Isaiah bung som nga pathum cha nga zol nei Isaiah ti hian alo soya nima sela ani chu kan bo chiat na te awangin hliamin a oma kan kholo na te awangin vuak thitlin na oma kan thlamwa na tura athunun na chu achunga tla avuak na vualtia ti damin kan omta ti na lo soya Isaiah Iswa chanchin alo soya hian kan tan atorna wanga chandam kan ni na le kan nat na te ti dama kan omtur thu atel ngala cross Krista thisen chuak chu kan tan ania pathian fa kan ni ve theina tur thuthlung thar ania iswan he no hi kathisen thuthlung thar chu ani in aya chuak tur chu atiang khan thuthlung thar hi omlo ta se chandam kan ni don lawani avuak na vualtia ti dam kan ni hi chandam kan ni na tur mai ba ka kan nat na te ti dama kan om theina tur ani ngal ti kha kan sia ta poimwa chu iswan khovela omlai ana tho pui ber pakhat ani ti kha kan sia ta poimwa ni di dam na iswan tho wang hian chandam na kong kan tan honi na oma tu ti rualin kan tak sanat na te dam na tura ana tho wangin ati saput lai ni atanga vo in thlengin ti damin kan om mek zelani ti dam rong bol na iswan angai poimo ti kan zirlai buin aron tar lang lea rong bol tura azirtir angai iswan angai poimo zia chu rong bol tura azirtir som pahni atir chhuak khan damlo te ti damula mithi te kai thaula phar te ti thiang hlim ula ramhuai te no chuak ang cheu a thlonin in hmuwa a thlonin pe ang cheu tin alo shilanin lali swa khan azirtir som pahni te hna khan mathai abung som chang riata tin mi somsari atir chhuat te hna po khan khwa in luna apianga an khwa damlo om te po ti dam ula an hna pathian ram in kyanga alo thlengta tiang cheu tin a shil bok ani heng kan soita ka tang khan ti dam rong bol na iswan angai poimo zia alang chiang em a ti dam na hi iswa rong bol na ki poimo tak ania wangin ama po kha ti dam tu tia ko alo ni ani zo hana bunga chang som panga khan ti dam na hi iswa rong bol na ki poimo tak ania wangin ama po kha ti dam tu tia ko kha alo ni to ani adam lai ni ati khan chu rong bol na chu na se takina thoka azirtir te le mi somsari te kha ti dam na thok turin thu ape hialani wana alon do na po wana athia phumin na oma atholea wana alon do nia po zirtir som panhi te hna ti dam na thok tura ngo phurna chu ala hlan ta zelani ti dam theina thil pek te kan zirlai buina ron tar lang lea tir ko polan tharau thil pek chikwa soizi nga khan ti dam theina thil pek te ti kha kan hmutela ti dam theina thil pek a soya hian pakhat ai tam soina te ti hi amang tela te ti chu pakhat ai tam soina ania thil pek dang a soina ero a chuan amang tel velo ani a chan nia lang chu ti dam na tho tura hian nat na chi sang damna tur ani wang le kong sanga ti damna ani wang ani te atel chan nia lang chu ti damna na tho tura hian natna chi sang damna tur ani wang le kong sanga ti damna ani wang ani ti damna hi tharau thil pek dang ain alar zuar bi ka chan nia lang chu isua hian angai poimo em awang le chople chila mu ngal thei rong bol sakte tan thup bo mai chi lo ani wang ani
isuan dam lo ti chunga an kut an ngatanga an dam zelang lo ti ma se he thil pe khi mina zong hne na pek ani lawa rongbol tu te hne na atulang zelin pathianin akol tir thin ani ke ni po kan dam lo chuan rongbol tu te ko na chang kan hriat te hi apoimo em ani thuthung thar ko hran hun atanga vo in thlengin pathian ti dam na hi kan la chang zela mania pathian hne na tong trai di la wanga chang an om lain rongbol tu te kal tlanga chang an om boka tidam tu chu isua ania ani chulal pa tidam tu zihawara fa ani zihawara fa ti chu lalpa tidam tu ti na ani keimani le keimani po hi pathian kal tlangin damna kan chang the ni ti kan hriat ta poimwa kan na lai kan taksa na lai te tin ru ha na te beidon na te kan lo ni chuan pathian hne na kan tluk lua ti tak zeta kan tong traya pathian hne na damna kan dil hi apoimo em ani ti chuan kan zir lai buin a sei bak a kan sei bel le atana poimot ka ti chu kan du dan lovin pathian du dan zokin ti dam na hi kan chang thin ti kha kan hriat ta poimwa chen khat chuanin dam lowin rongbol tu te an han kawa ti chuan an han tong traya damna an lo changa inram huai hno chhuate tianga hian mihring chapau na hi alian du em a keimani na kan ti theia moti hi a ol du em ani chuwang chuanin lai hi kan hriat a poimo em a kan du dan ni lovin pathian du dan zokin ti damna kan chang kan du dan angin pathian hne na thil kan dila kan du dan ang thlap hian alo thleng tura te hang kan ngai thina ma se pathian du dan zokin engkim hi alo thleng thina ni ti kha kan hriat ta poimwa achang chuan pathian ti dam na hi chop le chila a thlen chang a oma achang chuan muang changa dam chho hret ang chi te pawh kha oma bible ah hian pathian ti dam na chop le chila thleng kan hmuwa chu kan bei sei dan tur pawh ania ma se chople chila damna fam kim thleng ngal lawa muang changa thleng te pawh kan hmu ani chu lukabung som pasari chang som pahnih atanga som palia kan en chuan phar som te ni suan hne na khongai na an dil khan puithiam te hne na vein en tir turin a hrilh ani in en tir tura an kal lai chuan an lo thiang lim ta ti kan hmu ani chu isuan hne na khongai na an dir rual khan alo tidam ngal mai lawa isua bula an om to lo hnu puithiam an pan lain an dam chawani ti kha kan hmu ani chu apoimo em ani mihring te hi kan ru hi aman hmu em thina pathian hne na kan dil hi lo thleng nga zung tura kan ngai thina chuwang chuan do theina kan nei te hi apoimo em ani tharau ra kan zir to kan zir cholni masalo kan zir zo ta do theina kha apoimo em ani tin ti dam na le doctor te le dam doi chung chang hi soi tam ani kan soi tam em thina then khan chuanin tong trai na an dong zo chia an lo na zuala dam doi na han tlan thut te pawh kha om thin ani kan tia khanin pathian an ring lo ti ang chi te kha tia ang kha in soi neu te kha tiang kha om thin ani ta chuan a poimo ber chu kan dam emaw dam lo emaw pathian a rin na kan nghat tlat tur ani ti hi a poimo em a nat na kan to kan ni poin pathian a kan tlulut ma se ber anga a hne na tangin dam na le a chan chhuana bang lovin kan zong thin tur ani tin pathian a ain doctor te le dam doi rin na kan ngat ma sa tur ani lawa chu ti rualin dam doi lam thiam doctor te ron le dam doi man te sual na om lo ti kha kan hriat a poimwa doctor te hian kan taksa pathian in asiam dan ang taka hrisel na tha kan nei theina ata na thil tul tam tak min zir tira kan taksa ani tur ang ni lawa har san na kan to in pathian in asiam dan ang taka kan taksa kholin na a tho theinan min en kol thina hei pathian thu nen po in mil em thawani thuthung hluya mo sian hena pathianin dan zom tur ape khote poka mihring taksa hrisel na ata na thil poimo tam tak a awmani ti kha kan hriat a poimo a henang a hianin damdawi in kan lo pan mai ani pon kan lo pana ani pon khang tiang khan in soi chiat nan le in nem nan khan kan hmang tur ani lawa
apoi mo bera chuanin pathian a rin na kan nga tat kha apoi mo em ani tin a to bera kan soi duwa chuan achang chuan pathianin a thil tum ti hlawhlin nan min fia nan ama lama kan ril ruput dan te khatiang min fia nan khanin nat na te hi a hmang thin ani ti kha kan hriat a pawimawh a pathianin kan nuna a thil tum ti hlawhlin nan emaw midang nuna a thil tum ti hlawhlin nan emaw kan nat na hi a hmang thei ani ti kha kan hriat a pawimawh a chanchin tha Zohan a bungkwa kan chiar chuan Iswan pian tir ata midel a tih dam thu kha kan hmu a Zohan a bungkwa khan pathian thil ti mak a chunga a thlen hma kum tam tak chhung chu a mit kha adela atan pathian hun biruat alo thlen chuan Iswan a ti dam ta mihring te kan rin na te atlem thei em a kan bei donga kan ngak peih lo thin ani he midel pawh hian nal Iswa a tawh hma khan a hmu hma khan kum engzat chung nge midel a pian tir atanga midel ania khang kum engzat chung nge alo nga ang ti kha kan hriat a pawimawh a kan dawh theia kan nga peih hi a pawimawh em a pathianin keimah ni thil tum ti hlawhlin nan min hmang duh thin ani ti kha kan hriat a pawimawh em ani chuan atan pathian hun biruat alo thlen chuan Iswan a ti dam ta zirtir ten midel sa a pian chan an zawh chuan Iswan pathian hnathawh a chunga a lan tur ani thu a sawi ani tin tirko te thil ti bung thum kan chiar chuan Jerusalem biakin kawngkhar mawi an ti bula zeng tih dam thu kan hmu bawk a Iswa pawh khan he zeng hi Jerusalem biakin a lu le chhuapa in alo kal pel fo tawh in a rin awm ani mahse Petera le Zohan a ten Iswa hminga a chunga rong an bawl saka pathian tih damna a chan hma zawng kha chuan tih dam ani lo a he kebai tih dam pawh hi thuthling thar apostol te rong bawl na ti chak tu tan pathian rua hman lo ni reng ani ti kha kan hriat a pawimawh ani thuhril tu bungthum chang hnia chuan pian hun a awm a thi hun a awm tih thu min hrila pathian hian tih dam na mak tak kan chungah a thlen tir chutianga kan tawpna hun alo thleng dawn a kan beisei aia pathianin kan nun na min tih tawi sak dawn anga a lan pawh in vui mai lovin pathian ro rel na kan in ngam kha a pawimawh em a pathian chawin kan chunga thil lo thleng tur te hi kan chunga thil lo thleng te pathian hnathawh ani ti hi kan hriat a pawimawh har sat na mang an na alo thlen chang ni ah pawh kan dawh theia kan nga peih hi a pawimawh em a chatuan hmun kan thlen hunah chuan engkim kan hre chiang tawnga tun dam chhunga kan tuarna te nep zia te kan leidam chhung ni reilo zia te hi kan hmu chiang em tawh dawn ani pathian hnen atanga thu dang kan dong anih ngawt lo chuan dam na dilin kan tawngtai zel tur ani a eng thil mah hi tih dam na kan channa tura pathian thutiam rin lo phah na tur chhuan lam atan kan hmang tur ani lo kan rin na sawsawn nan le pathian kan rin lo phah nan chhuan lamah kan hmang tur ani lo a rin na in kan tawngtai anga rin na in kan nung bawk anga chutianga kan nun chuan pathian tih dam na kan chang zel dawn ani pathian hian kan duh dan le beisei ang ni lovin kan thatna turin thil a ti zawk thin tih hi kan hriat reng a pawimawh kan duh dan le kan beisei ang nuam kan tih dan ang te tha kan tih ang te ni lovin kan thatna turin ro min rel sak zawk thin ani ti kha kan hriat a pawimawh a kan zir lai atang hian kan zir chhuah atana pawh a pawimawh em ani tichuanin kan zir chhuah te pawh in panga rawn dah evi le adam ate bawt chhiatna wangin mihring ten pathian kan anna le thianghlimna te chu tih chhiatin a awm ta ani panihna pathian tih damna hian rilru taksa le thlarau damna a huam pathumna pathian tih damna hi kawhhran ten kan ringa tih damna hna a thawh awanga chan damna le taksa damna chang kan ni palina kan taksa pathian tih damna chu Iswa min tlanna kan hmu pangana tih dam theina thil pek hi thlarau thil pek zinga a lar zawl bik alo ti ni tichuan zawrhna panga
om le a pakhat na isua rong bol na ki poimo tak kha enge ni tia chan na chu ti dam na ani panhina tharau thil pek chi kwal soitu kha tunge chan na chu tir kau pola ani pathumna ti dam theina thil pek te tia te a man tel na chan kha engwang nge ti dam theina thil pek te tia te a man na chan nia lang chu ti dam na hna tho tura hian nat na chi sang sang dam na tur ani wang le kong sang sang a ti dam na ani wang ani ti dam na hi tharau thil pek dang aya alar zual bik na chan kha enge ni ti dam na hi tharau thil pek dang aya lar zual bik na chan nia lang chu isua hian a ngai poim em awang le chople chila mu ngal thei rong bol sakte tan thubo mai chi lo ani wang ani pangana zihawra fa ti hi ange omzia lalpa ti dam tu ti ani zihawra fa ti chu khangzong khawai nia kan zir lai zir the te chu nia kan zir lai zir te lalpan mal som ro se amen